Awle, date ni 15 thla sarih 2022 nimin zan dar kua leh kua leh chanve inkar vel khan Chhingchhip vangkeu kawnah chhiatna intihpalhna a thleng a. Hetah hian Chhingchhip val upa tlangval Lalparliana chu bike in a su a. He chetsualna a thlen hnu lawk hian Lalparliana hi Chhingchhip damdawiinah phurh chho niin a hliam te theihtawpin doctor leh damdawiin lama thawk ten an buaipui nghal char char a. Hemi hnu hian Aizawl lamah refer niin Baktawng khaw hnuaiah a hliam tur lovin a boral ta a ni. He vanduaina a thleng tih kan hriat veleh hian keini channel lam pawh a hmunah kalin video ten kan han la a, tin an uaime hruaitu kan kawmna pawh ka rawn ti chhuak dawn a ni. Aw tunah hianin Chhingchhip veng hlun vang ke kawnah ka awm mek a, saw lam saw Aizawl lam panna a ni a, heti lam hi Serchhip lam panna a ni a, nizan khan van duai thlak takin Chhingchhip tlangval val upa Parliana tah hian van duaina a tawk a, saw lam atang sawnin a sutute kha an rawn tlan phei a Aizawl lam atang sawn. Chuan Upara kha hetah Chhingchhip hian ih sawi khua hnuang lamah sawnin chhiat kan tawk a chu kan chhiat tawk ih khawhar in kal haw heta khawhar in kal haw a rawn haw hi khutlai ah tak huanin aw khutlai zawlah tak huanin ih bike khan a rawn su ta a chuan a rawn su na viau a. Hetah hianin bike ah khan a tang phei a chuan khu ti lai aw kan han focus deuh ang a khu ti laiah khuanin ih a dah thla ta a ni a tla thla ta a ni aw a pawi khawp mai. Tuna bike kan hmuh hi nizana an sutna bike chu a ni a aw bike pawh hi a chhe ve nual a ni mak ve deuh chu. An sutna hmun atanga hemi an sut a laia a tlak thlakna hi a hla ang reng hle a, chu chu video in kan han en chiang dawn a ni. Tahian tahian a su a. Tang hian a su a, chuan a tang a ni. Aw. Pui ru tliak a, Aw. kan ti zo tawh a. Aw. Chuan saw lai bial lai thlengah sawn a tla. Sawtah sawnin amah saw. Measurement an lang a. Aw. Meter sawm. Tah hian amah kha a ta thla ta a ni. Umm. Lehkha hi hei Robert an tluang a, Chhingchhip Lehnun Branch yma Assistant Secretary ka ni a, hei ka bulah hian Pu Pi Lalthanpuia kan Branch Executive Committee member a thu bawk a. Hei ni kan hriat theuh angin Nimin ni 15 zan dar kua leh kua leh chanve inkar velah khan chhingchhip pah chhiatna kan han tawk a, Pu Lalparliana amah hi tlangval fel tak a ni a, amah Pu Lalparliana pawh hi khawrin a kal a, nizanah a khawrin kal haw lampang hi bike lo tlan phei nen a intawk loin a intipalh a ni a. Amah Pu Lalparliana hi a insawh nat deuh avangin Chhingchhip PHC ah phurh chhoh nghal a ni a, a hnarah te kah te thi a chhuak a, a mit bawr velah te hliam a tuar a han ṭhui a, han buaipui vat vat a kan damdawi lam thiam ten. Tin amah hi a malpui ruh hi a tliak bawk a, a hnar atanga thisen chhuak te a ka atanga thisen chhuak te a reh mai theih loh vangin Ih amah a BP te a lo hniam deuh avangin kan doctor leh a thawhpui ten theih tawp an chhuah a, tlema a BP te control deuh hnuah hmunpui lam pan turin a inphur chhuak ta kha a ni a, amaherawh chu chhingchhip atanga a thui pawh an kal hmain amah a rawn chauh leh deuh tak thut avangin an han buai leh deuh a, buhkang kawn lamah te anmahni chhungte in lamah lak thlak a ni a, chumi chutih hnuah chuan a boral zui a ni tih hi kan han hre ta mai a, pawi khawp mai a, vanduai na tawk chhungte kan tawrhpui a, tin kan sawi belh luh chu tunlai hian hei chhingchhip Veng hlun bik maiah pawh hian chhiatna kan tawk nasa em em mai a, a rualin zan khatah mithi pahnih neih te kan nei a, nizan hmasa hmasa leh lamah te veng lai lamah mithu lumin kan tlai var a, chutah nizan lamah te kan Venghmun branch lamah lumen ngaiin awm leh a, tin chutih lai chuan tunah ti hian kan boruak a ni leh a, tin chhiatna a thleng avanga inchim ta te kan nei a, chung bungraw seng hawi te leh tin a sak that leh hna pawh yma branch Venghmun branch yma ti hian hma kan han la chho leh a ni a. Mi kawngah hian Venghmun Branch yma member te leh Branch dang Venglai Mualpui te min tawiawmna chungah leh Branch member te zawng zawng chungah bik takin lawmthu kan sawi ni rawh nghal teh se ti kha tawk. Aw, ti zawng kha report kan pek thei ni ta se, tunge sutu tih leh khatiang vel kha chu case kal lai a ni a. Thuneituten an buaipui mek a, mimal taka kan sawi duh chu Upara hi a patlawm ngai tak mai a ni a, hnathawk reng mai a matah khuan leilet a nei thin a, tun hmain lui ka kal hrat laiin ti teh ang aiawt kan chiah dun thin a ni, kum tin mai hi a leilet kawr hi kan chiah dun thin a tikhan inkawngawih em em mai kan ni a, ka ui em a ti hian a hun. Tawp lam hetianga vanduaina a tawk hi khawhar chhungte kan tawrhpui tak meuh meuh a tih kha ka rawn sawi lang hram duh a ni.